Tukchhuah nuam ule, vei nun kawng hruaitu atan Pathian thu thlarau mina lan chhuah dan tih kan ngaithla ho leh dawn a. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Thufingte bungthum chang thum thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Naupang hovin inkhawmpui nikhua te he thu hi recitation atan an hmang lar viau a, tukin chu ka rilru a awm ve tlat mai. Ringtute hian rau hi kan buaipui nasa a, Rau nia kan hriat anga awm te pawh kan chakin kan tum thin a, rau leh khuang hnih te hi thil inzawm tlat angin kan ngai tawh a. Chu chuan lemchanna tam tak a hring chhuak ve thei tho bawk a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh chu a ni ngei a, mahse thlarau tehna kipui ber atan erawh hman chi a ni lo vang. Thlarau mite lan chhuah dan chu an nunah a lang thin a ni. Khawngaihna thinlung thatna hlu em em kawltu leh nunpui tlattu te hi thlarau mite chu an lo ni duh khawp mai. Josepha chu dawta hek a nih lai leh kawng hrang hranga puhchhiat a nih lai khan a tawngkamah ni lo a awm danah a nungchangah khanin thlarau mi a nihna a lantir a. Tichuan lungin a han tang a, lungin chhungah pawh chuan Pathian khawngaihna a lo chang a, thlarau mi a nihna kha a rawn lang leh a, tiang chuan phun nawi lovin a tuar zel mai kha a ni. A pawimawh hle mai. Tiang chuanin Josepha phei chu Lal berin thlarau mi a nih zia, Pathian mi a nih zia a rawn pun sak a. Chutiang chuan thlarau mi a nihna rawn lan chhuah dan chu miten a nunah an hmu a ni. Lalpa chuan a chhiahhlawh zawl nei mi ka kal tlangin a thil phut chu khawngaihna lainatna thinlung neih tlat kha a ni a. Abraham Lincoln-a pawh kha America President zinga lar tak a ni a. Ani pawh khanin heti hianin a lo sawi ve tlat mai. Mi an hnunga an hlapna nat tur zia ngaihtuah ngai lova sal neih luih tlat hi thil tha ka ngai lo tiin a huat thu a lo sawi chhuak a. Chu chu kan tan pawh hian a lo pawimawh em em a ni. Hmelma pa Diabolan min tih buai tum mah se, eng fate, Pathian fate kan nih miau avangin kan danglam bik a, thlarau mite chuan thlarau bo an vei tur a ni a. Thlarau mina dik tak lan chhuah dan chu kan sawi takah te khan a lang chiang thin a ni. Hengte hi tukina kan zir theih chin te ni leh sela, Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian thlarau mina lan chhuah dan tiin tawite kokim lo takin kan han zir ho leh ta a. He kan devotion hi mal min sawm sak la. Lalpa, i khawngaihna avanga hma kan sawn zel theihna turin keimahni min mal nun ngei ngeiah pawh hian hna min thawh sak la, min pawl zui zel ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan ti le. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.